Awle, thlirtute chi ve vek ule. Tun tum hain Isua nen program kan lo thlir ho leh dawn a. Tun tuma kan thupui tur atan chuan Lalpan hausak a phal em? Lalpan keini Kristian te hi hausak a phal em? Aw, Bible ah kha kan han en chuan tiraw hausa tan khan chance kha chhia in ka hria a. Hausa ho chu maw kha mi hausa pa chu khawi nge kal kha hrem hmunah a kal a. Chuanin mi rethei zawk Lazara kha vanram a kal tih thu te kan hria a maw. Mi hausa tan vanram luh harsa lutuk a, chuvang chuan hriau bengah khanin camel luh pawh awlsam zawk chutiang khawp chuan mi hausa tan chuan vanram luh harsa lutuk tih te kha Bible ah kan hmu ta nuaih mai a ni chu. A chang chuan hausak te kha kan lo hlau lek lek zawkin ka hria Mizo thinlungah chuan amaherawh chu Bible entinge Pathianin a lo ziah teh reng hausak hi a lo phal teh reng em tih kha inzir chiang ang hming aw zir chiang ang aw. Bible ah hian mi pakhat kan hmu a Pathian malsawmna dawngtu em em mai mi pakhat a hming chu Abrahama a ni. Umm tihian Genesis ah hian a inziak a nih chu maw Genesis bung 12 ah khan chang khat ah khan tihian a inziak a tin Lalpan Abrahama hnenah chuan I khaw lama ta leh i laichin hote zinga ta leh i pa ina ta chhuak la a ti maw? Khalai hmun atang khan chhuak a, ram ka la entir tur che lamah kal rawh a ti maw? Kal rawh a ti tawp mai leh chu. Tichuan, hnam ropui takah ka siam ang che, ropui taka siam dawn chuan a hausa ka ngai phawt tawh. Hnam ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che ti. Vanlal fapa, vanlal meuhin maw kha khan mal ka sawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang, tin nang malsawmna ni ang che. Malsawmtu apiang che chu mal ka sawm anga a la ti deuh deuh leh nghal. Anchhe luahtu apiang che chu anchhia ka luah ang, nangmah chuan leia hnam tin an la thaw veng ang a ti. Hallelujah! Pathian hian maw hausak hi a lo phal chiang mai. He mite pa fa pawh hi maw hei helai hian kan hmu ang a. Hei tun tum chu kan duat dawn ko ve lo lawt a tiin kan ko dawn lo tun tum chu. Aw hei Abraham a nia a unaupa fapa chu hei Lota a ni. Abrahama unaupa fapa chu hei hi Lota a ni. Chutiang chuanin hemi tan chuan Abrahama chu a papuia a ni dawn tihna a nih chu. Maw a papui pawh a ti ve maithei ni maw Lota khan. Chutiang chuanin hei ko ve ni miah lo kha Mahse Pathian mi a zui tlat maw? Helai hian hepa hi eng nge nih kha? Pathianin mal ka sawm ang che a tih mihring kha a ni. Malsawmna dawngtu kha a ni. Chutah chuan an chhuah tir chuanin maw hei an pahnih leh Abrahama nupui Sari kha an pathum khan an ni mai a, chhiahhlawh tlem te khan an zui mai thei. Mahse an kal bek bek a, an kal bek bek a, an kal pung tual tual a chhan chu maw Pathianin mal a sawm tlat hei hi mal a sawm a, hei chauh hi mal a sawm em? Teuh lo, a bula mi lo awm ve pawh hian maw malsawmna a dawng luat a pawh hian engtin maw a van tha ve tiraw Pathian mite bula i lo awm khan maw lo mi lo ngaihthlak sak chiang la Pathian mite bula i awm khan Pathian malsawmna chu i lo dawng ve dawn tihna a nih chu Hallelujah kan Pathian mite bulah khan lo awm tlat ang che chutah chuan maw hemi hausakna zar kha hei hian a dawng ve ta a helaiah pawh hian ro an rel tawp a nih chu. Ka ti maw? An beram te kha an pung nasa lutuk hei helai an ran rual ho kha an pung nasa lutuk a an rangka chak te an tangka rual te kha a pun nasa lutuk avang khan an mahni awm hmun kha helamah hian i duh i thlan chuan kei helamah ka awm ang tih an inthen darh tawp mai a nih chu. Chutiang khawpa hausakna avang chuan he mite pa fa hi an inthen a ngai ta. He fan tha te rawh an lo rah chhuak ta tup. Tup mai ni chuan van tha em Pathian mi kan nih chuan maw retheihna hi kan ta ni lo a aw a har ka ti mang e Lalpa rawngbâwl zel hi tia maw hei kal la Pathian rawngbâwl hi hrehawm ti em em ang khan lo awm tawh ngai suh ang che a chhan chu maw Pathian hi kan hausakna Pathian asin kan Pathian hi maw a nihna dik taka rilru dik tak pu a maw Pathian hnung i zui ngai a nih phawt chuan Pathianin mal a sawm ang che. Mahse i rilru kha a lo dik vak lo a, maw Pathian i hausak hnuah Pathian Pathian i theihnghilh dawn a nih ai chuan Pathian chuan hausakna chu pe miah lo ang che. Tiraw? Mahse i rilru dik a, Pathian hnung i zui tlat dawn a nih chuan Pathianin mal a sawm em em ang che. Thil pek tam tak a pen che hei hemi ang bawk hian Pathian a pe dawn che a ni. Engvangin nge min pek ang? Maw? Helai hian vai misiri kan hmu daih mai nei chu aw Abraham a te sawi lai va inhmeh lo tak em. Amaherawhchu maw kei hi entir nan kei keimah hi mi hausa hei in sa tur hi lo ni ta ila tiraw mi mi hausa in sa tur lo ni ta ila tin hepa hi ka in satu tur lo ni ta sela contractor a kha maw lo ni ta sela helai vaipa hnenah hian ka sum ka phawrh chhuak anga tiraw ka in sakna tur zawng zawng hi ka buaipui hman si lo a chuvang chuanin kha i kutah hian pawisa ka pe che anga ka in min sak sak ang che va ti ta ila tiraw chuan hepa hi maw He pa hi a nuam lutuk yes ka pu in pawisa min pe mawle a va han nuam tak em vawiin tlai chu khawmaw motor kan lei nghal teng sawlai maruti showroom atang chuan motor kan la chhuak nghal teng tia maw motor la chhuak nghal chuan tlan chhuak nghal maw tlan char char aw lenna te khan keng char char a tin khawi lai lai maw khan zuk fawr kual pui vel maw chuan in sa ta reng reng lo chuan a hmang a hmang a a hmang zo ta vek a a tawpah te chuan eng nge. A bat batrun ti khan a rawn haw vel ang chu. A hnuah a pu nen khan keimah nen khan inhmu ta ila engtin nge niang. A pu lakah hian keimah hei hemi hemi hian kei a pu hi min hmu hreh tawh ngawt ang tiraw. Chutiang chiah chu a ni maw Abrahama pawh kha Pathianin malsawmna a pe a, malsawmna a pekna chhan chu Pathian in sa turin Pathianin a beisei mawle. Hallelujah! Chu chu a ni Pathianin maw malsawmna min lo pek chhan chu. Kan hausa keimahni nawmsakna tur lam ni loin maw Pathianin kan hman atan ama ropui nan leh ama in leh sak nan te maw ama ram zoh nan khan Pathianin kan neih ai liam liamin maw a van malsawmna kha mi rawn pe thin a mawn le chu chu ni kan nihna chutah chuan maw Ringtu, Mizoram ringtu hmasa te maw lo kal hmasa tawh te hi engvai nge a an lo nat fo thin, an lo chhiat leh fo thin kan tih chuanin Pathian malsawmna hi a dik lo zawngin kan lo hmang thin a ni lo maw? A van pawi tiraw? Chu Pathian tan khan hmang loin anmahni nawmsak nana an lo hman chuanin an chungah chuanin an chhiat nasa tak maw meiling nasa tak an lo chhek khawl a ni ringawt mai dawn tihna a ni chu a van pawi tak em kal zel ang. Hei helai hian a inziak a nih chu. Luka bung chhuan paruk chang kuah khan sum lemin in tan thiante siam ro a ti. Aw helaiah hian in hmu ang a tiraw. Sum lemin in in tan thiante siam ro a tih awmzia chu Pathianin maw khawvel sum hei pawisa kan hmuh ho hi sum tak takah a ngai lo. Pathian chuan sum lem lemah a a ruat thin a nih chu. Aw vanah te rote khawlkhawm zawk ro a tih kha khatiang kha a ni ta. Mahse. Khawvela kan sum lem hmang hian Pathian Pathian tan rawng kan va bawl thei chuan thiante kan va siam anga tiraw hei entir nan Mizoram ah pawh kan kohhran hruaitu ten maw an inkhawl a chutah chuan missionary an ruai ta maw missionary an ruai ta chuan khutah an zuk thawn thla ta chuan helai atang chuan pawisa in maw pawisa helaiah Isuan pawisa lem a tih ho kha An lo khawn khawm a, missionary an zuk chawm ta a, missionary chuan thian an zuk siam a, chutah chuan Christian ah te an rawn let ta a maw? Khatiang ang khan helai Luka bung 16 chang kuak hian sum lemin in tan thian te siam ro ti nih chu Hallelujah kan Pathian hi van tha em sum lemin in tan thian te siam ula sum a boral hunah chatuana Chatuana awmna ah chuan in a awm tir nan che u ti. Hallelujah! Chu chu chatuana bo khi lama kan chhoh hunah khan chu sum lem kan lo hman thin a chu a tak takah lo chang ang a, maw kan han chen ve tawh thung dawn a nih chuan a van tha em. Chu chu nei kan Pathian ruahmanna hi maw hei hi ni sum lemin rawng kan bual ang a, thiante kan siam ang. Hallelujah! Aw, helai hian mi pakhat kan hmu a, a hming chu Robert Arthington a ni. Hei hi tunge? Hei hi maw Mizoram ina missionary Christian kan nih phahna rawn tirtu Arthington Mission kha hepa Robert Arthington a rawn rawn tih vek hi ni nih chu. Amah hi maw mi hausa lutuk a nia. A hausa lutuk a, chuan a hnu chuan Pathian tan khan a inpek hnu khan e ka sum zawng zawng hi a hausa sia enge missionary tihna kan hmang teng a ti ta. Chutah chuan Mizoram kha hei helai kilkhawr ami hi maw milula hnam te kan ni tih hriat khanin Pu Buanga leh Sap upa kha hei helai kawng kan hmuh hi in hmu em? Helai kawngah hian hei hi chu direct zawk a ni. Hmanlai pawh chuan tuipui hmangin a rawn kal chho thin a maw hetah a hla ngawt ang hetah an rawn kal a chuan hei Indian Ocean ah te a rawn chho ang a helaiah pawh maw a thui dawn lutuk an zin kawng kha khatiang zawng zawng kha Robert Arthington-a khan a rawn. a rawn sum kha a rawn thawh tawp mai a ni chu. A rawn thawh a, Pu Buanga leh Sabupa khan missionary niin Mizoramah chanchin tha a rawn puang ta a. Keini hei Mizoram hi a rah lian lutuk tak mai chu a ni. Nakinah chuan maw van kut thler a kan han thlen chhoh hunah chuanin Pu Robert Arthington hian min lo hmuh ka ring a. Hei ama ama hnenah hian lawmthu kan la sawi mawlh mawlh duh ka ring a, vanram kan kai phahna chance kha a ni tlat chu. Sum lemin ama sum kha tak tak ni lo mahsela a sum lem khan Pathian rawng a lo bawl a, Pathian tan khan a lo dah pung ta nih chu a van tha tak em tiraw. Chuan helai hian missionary ho kha a rawn tir a, Mizoram chhungah hian keini hian vanram luhna kha kan lo nei phah thei ta. Chu thian sum lema a siam te hmang khanin enge keini ho khanin vanram ticket kha kan lo nei phah ta kan Pathian chu fakin awm sela. Chu chu ni. He rilru hi ni pawh Pathian chuanin maw i sum neih kha nangma puala i chen tur ni loin i lo hausak hunah chuan midangte tana luang chhuak tur khan Pathianin a beisei che a nih chu. Hei helai pawhin Pathian thuin ziak chiah i sumin Lalpa chawimawi la i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te nen a ti nih chu thufingte bung thum changkua khan chu kan sum hian Lalpa kan lo chawimawi a ngai. Kan ni eh chu chu kan nihna tur dik tak a ni Pathian min tih hauhsakna chhan pawh a ni. A ni tak reng a hei hi helai milem ka hmu tang hianin Mizoram chanchin hi ka ngaihtuahna a rawn lang thui khawp mai a chu chu hei hi ni a aw a hmana china Robert Arthington ina Mizoramah missionary rawn tir hma khan Hei, helai lei to ang vel ve lek tho hi kan ni. Tunah hian kan thenawm kan bul hnai a kan lo re theih pui thin hnam hnam la chek chek hnawk ve tak tak ho chu hetiang hian tawi te an la to a nih chu maw an la to a. Mahse maw Pu Arthington hian Mizoramah khan a rawn Mizo te sum hmanga a rawn chawi chhuah chiah khan a missionary te rawn tirh chiah khan Mizoram chuan maw keimahni level pui ni thin te ai khan ropuiin Pathianin min chawimawi ta thung a nih chu. Hallelujah! Chu kan hnam pui te ho ina kan khawsak pui te ho chu maw mi chen beh te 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 an la ni vek. Mahse Mizoram chu hei an en chhin teh u, ram ropui tak changkang takah maw Pathian chuan milo a siam a nih chu. Chu chu engtin maw? Aw hei kan talent te Mizo te hi han ngaihtuah teh u, khawvel tukverh ah khan dak phah sin. Sum leh pai mai ni lo maw, finna te pawh a ni a, maw sport lamah pawh a ni tunlai hian kan dai zau ta khawp mai. Chu Pathian chuan min promote a, mal min chhawm ta maw, heng kan hnampui kan level pui te ho ai hianin Pathian chuan min lo chawi sang ta a nih chu. A chhan chu maw lo hausak tura min duhna chhan chu china kan sawi tawh kha midangte tana luang chhuak turin ha van tha em. Hallelujah hei kan unau te pawn tunlai hianin Zoram thar te kan buaipui chho mek a, Zoram tharah hian maw an enge sum ringawt kha kan ram leilung hausakna ringawt kha sawk chhuah a enge nawm chen nana an lo dream a ni miah lo. Zoram thar buaipui tu deuh ho pawh hi an thu kan ngaihthlak sak hian maw chutah an tum ber zawk kha chu leilung hausakna lai laih chhuah maw ranhmul damdawi te thlai hrang hrang ho te a hausakna han hai chhuah a chutah chuanin maw an hai chhuah zawh hnu chuan kan lo hausang a tiraw kan lo hausak khanin midang hnenah khan chanchin tha kan zuk thawn ve tawh dawn a nih chu aw a van nuam dawn khutah foreign ah te kan thlawk a tu thlawk hla hla kan teng a maw ram hla tak tak ah khan kan la thlawk chhuak dawn a ni a chhan chu maw keimahni kan in to delh a kan rama a lo hausak khan Pathian rawngbawlpui a lo awl sawt asin aw entin maw hei enchhin teuh helaiah hianin India ram sakhua intluk loh zia helai diagram hian a ti lang chiang em em a nih chu maw. A pawl ho hi in hmu em? Helai a pawl ho zawng hi maw a thim deuh hlek mai thei a, dum angin a lang mai thei a. A pawl ho hi Hindu ho a nih hi India ramah chuan. An tam tiro hei Hindu ram deuh vek a full deuh vekin an awm. A van tam em em Hindu ram kha maw. Hindu kha an lian ber a, a dawtah Muslim, Muslim chu ahh maroon colour hi a sen colour hi maw. An en chin leh teuh Muslim pawh tlem chuan an la zia deuh mahse Muslim ai chuan an tlem lutuk Muslim a a Hindu ai chuan an tlem lutuk aw khatiang khan ni zel a hei Sikh te chi hrang hrang an awm a chuan Christian ve thung hi an en chin teuh le Christian ve thung chu a hring colour hi a ni helaia a hring te hi hemi hring te hi India rama kan tam lam diagram hmanga rawn tih lan en chu chutiang chuan maw nachin khan ni leh enge hei. Mizoramah khanin chanchin tha rawn thleng tawh sia ngatinge kan India ram kan kan rampuiah hianin enge Christian an la tam lo em em kan tih chuanin tiraw keini chu kan ram hi a la rethei ni lo maw tih ka ka rilru a awm thin kan ram hi maw hei mi rethei ho hnenah missionary te pawh kan zuk tir a Hindu karah te an zuk Christian ah chuan an rawn zuk insiam thei nih chu. Amaherawh chu maw Maruari milian tak tak vai milian tak tak ho bulah khan maw chanchin tha chu a zuk la lut leng miah lo. Engvai kan tih chuan maw kan la hausa tawk lo a, kan ram kha a la in to delh tawk lo a, khami avang khan kan ram la rethei lutuk avang khan maw entir nan ih kei khan a china vai kha vai vai pa te kha Christian lo ni ve thung ta se maw ka helper te kha. ber deuh te kha chuanin kei hi in nei tupa kha lo ni ta ila kei khi Hindu lo ni ve thung ta ila helai vaipa ka chhawr pa te kha Christian kan ti tawh kha tiraw kha vaipa te hian apu keimahni sakhua tha lutuk keimahni sakhua lo zui rawh u keimahni chu tha lutuk mawle rawn ti ta sela maw khalai vai ber deuh pa kha ka ngaisang em a sakhua ka zui duh ngem zui duh lovang e ngawi teh Ka nau, hei kan han en reng reng cheu hianin in khawsak hi a hniam lutuk a, chuvang chuan keini chu hei kan sakhua hi tha aniang, hei in te pawh kan sa thei a, kei pawn ka chhawr che alawm an an ti mai thei. Mahse takinah chuan Pathian chuanin min la chawi chhuak ang a, kha an chin a kan sawi tawng khan Pathianin hei kan ram leilung hausakna te mi han la hai chhuah tir hnuah chuan maw takinah chuanin, An mahni level angin kan lo dak chhuak ve thei thung a khawvel tukverh ah. Chutah chuan maw an mahni level pui kan lo nih hunah chuanin an mahni beng thlengin chanchin tha kan la hrilh ve thei ang. Tunah chuan hnam hniam ho hnenah chauh chanchin tha kan la thlen sak thei. Amaherawh chu an mahni milian ho hnenah khuan kan thlen ve theihna tur chuanin kan dinhmun Pathianin sum leh pai hmang pawha min la din chhuah a, min min la promote chho a ngai a nih chu. Hallelujah! Kan Pathian hi maw hausakna Pathian a ni a, kan rilru a dik phawt chuan kan tih tawh kha, kan rilru dik phawt chuanin hausakna hi kan chang lutuk ang, kan nei lutuk ang, kan ram hausakna hi maw kan la hai chhuak lutuk ang. Chumi hunah chuanin kha midangte tana luan chhuahna hun kha kan hmang thei dawn. Pu Arthingtona, Robert Arthingtona, Tih dan ang khan maw midang te tan kan la luang chuang a kan hausak na te van tha em chu chu Pathian thil tum a ni. Chuan aw helai hian Psalm number 34 chang sawmah chuan an ziak a nih chu Pathian in maw a thil tum chu maw Lalpa zawngtu te erawh chuan thil tha reng reng an tla cham lovang a ti. Hallelujah! Kan Pathian chu fakin awm sela Lalpa ringtu te chuan maw Thil tha reng reng hi kan tlachham dawn lo a ni. Hallelujah! Chu chu Pathian thil tum a ni a, Pathianin kan thusawi tak te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.